mi pa chu mi soi le fakna awanga tin mai che te hi an du ve lawa an mi tin tha ti to chuan an chan chin thalo po an ngoi bo pui thlap thei thung mong lian hute lian pian zai thlar mai in an mit alak thin chan te po hi nya hei wang hian alom mai che te hian makeup anin bel na sat em mong len na hute len na an boi pui thin adikin ti em me che ve thung chu an benga an thret atang rengot in mi pa ma a an nem theya mel thawak lo po men ani so a fel a hausa a mel tha ka ti a pui tling a patling an ti chu a rup ten an ngai sang ngal mai thin mi pa mel thawak lo po an du mai thei chan hin o mai hei wang hian ania mi pa te hian mai chia hip tumin dot tlem tlem an soya chan chin thalam nei an tum ram ram thin adikin tiem ode thil dang dei imit taka en ngam lo a en don emo iti poa en ngam le thin lo a lai deu ni ai hre thuna mai che chuan adu ru che bempo ni la bial no dan har salawang ti hre thayang mai che te hian an mi du te ma ai kan te kan nei ngam ngai lo awangin ei mai che te khana ni in shem de ole mi pa te ve thung mi pa chuan an mi du mai che te chu acha zia mai nei lawa chik taka hriat adua amel le vung thin hip tuma amel che chuan imita tak a enanga angai na zong takini chuan itu khuma mit nei isa ngut ang du tu nei no mit izia kha mi pa chuan an mi du te chu an mel le veng thin ani atikin tiam